Ton riat lor khom ziak tu rote a mar pasal tha darunga thil ton mak tun rum chu a hun laia kho khat pasal tha ton riat danglam tak hi in soidon te ang pudar bunga hi neidon khodin tirata salula hnim berle mania bu thlau chuak hnim ber tia soi thina nia a ton riat ngainom tak le danglam tak hi in soidon te ang trum danga kan ti fo to angin mani to nangin kan soi le mai don ani kum sang kha zakwa som ko kum mai kha la nia ser siram nei kumani kan nu chuan nu pui min lak pui man ma se anau pai chu a fu chi alo wangin keima in nu ram thlawin kariak lu ta kan lo hi ser si lui kam mai omania ser si lui hi khodang ne na kan in rina khuwa wangri khamsa hania kan lo hi midang lo tanga falu tuka ani lem lawa amai ro chu kan nu tam sam lo ko om rei dewa chu wangin nu ram thau tura ka ria loi ro hi chuan kan ri te hi chuan an zo hlom to ni kan zawlo ma chuan keima chi ariak lut ko mani soi kai lokila pa mei pa ni chuan re thei hi anah leya mei chena le mi pahna zong zong deuh tho kan tho nga ya mirwal hian kan cheve man lo ni ber mai hemi tumpo hian in lama tangin chome tui tha eng ma ken tur ka nei lo bok nen kan kho thenom ram sersi lama chuan thang ka kama kan kho thenom lam hian sersi hi anron wa thlen zen zen lo wangin ka me khop chu ka ok ve le mai thina nu ram chu kan thlau tana nu pui po mi hnunga zo kan in boka nim chu ka tran tlai ai chuan ala lian lutuk lowa ni asa tha thin bok nen lo tho chu so rem rem takani ka chaw ngai hau lowa ni chuan min dai ngang thin lo zo kani lo ka tho zo chuan sersi luya chuan kain bual mai thina kain bual zo hnuwa chuan ka thang chu en koin thlamna ma chuan ka pheile mai thina tum khat chu ka ria tanga ninga na nia ka hlo thlau zo chu sersia chuan indify turin ka chawa sersi lui ka thleng ka tui khuatlina ka in bol mol mul lai chuan ka chhak deuh lu ka tang chuan thing ron chek ri lau thom hi aronom tamai ni chu kan khomi ani don lo ti chu ka chiang leya kan kho thenom rama anei tu lam chu an nei ka ring dewani in bual zo thuain chu milam pan chuan ka thang chu ka en chho mol mola o po ko ve nual to mai chutia thom om na lam pana ka thang ka en chho mol mol lai chuan thing har lian pui pui mai hian miron deng ta sok sok maya thing har ron chuan lam chu thing chek thom om na lam chu ani ti po ka chiang viau mai chu milam pan chuan ka kal thuaya ma se thing chena hnu mai mo mishing hnu mai mo eng ma aum lawa angai na shelo taka ka din deuh reng lai chuan thing har chuan mran fu le pop pop mai ni chu ma se khoilama tanga ron chuak nge ni ti ka hriat lo wangin sersi chu dai kai thuain ka thlam lam chu ka pan ta thora ka thlam ka wa thlen chuan thlam lam thla ka tang chuan mezia zuk pa chuan thom om na lam chu ka thli renga ka thli reng lai chuan thing har hi marem e mai hian aron chuak pop pop mai mishing pa ngai tan ti the ni reng ka ring lawani kain reng lai chuan chulai sersi kama chuan mei hi aron de set seta mishing pa ngai ti ni karin lo wang chuan ka en uluk hle mai mei chu aron alian zela reina wa phei chuan sersi dung chu a en tapup mai mei eng chu ngun takin keina thok le khata mei eng ina a en china chuan chiang tak mai hian mei che pakhat a hmalama nau pom aron lang ta thut maya mishing pa ngai nen hian danglam na renga om lowa amai ro chu aron lan dan chu makati deu wang chuan fia zoka en thli thlai le phot chu a thain ka hriani kawa po du ngal mai bik lowa kain tak reng hnuwa chuan mishing pa ngai ninge ka hriata wangin kan nawa chunu po chu aron hoi ngal zat mai bok thlam lama ron kal tur chuan kan nawa chunu po chuan thlam lam chu aron pan ngal mai boka
ka tui khuatlin patling om thleng vel chu aron dai kaya ne suang reng tak chuan thlam nam chu aron pan phei ta ni tun hnuwa kan ngai tu le thian mei chenau pom khatiang ema zan thima kal thei khamak ka ti ang reng hle maya ka thlam ron hnai deuh ta ka chuan anau pom chu atap ka nau chu aron oi pa lo mai bok ka thlam kot aron thlen chuan thlam kong ka chu ka hona atui ron dai kaina kha a hu vekarina wangin mei chunna takin ka chema tap chaka chuan in hem ro turin ka ti ta ni ma se chu tianga mei enga aron om ta ka chuan thil mak tak mai chu ka hmuta ni chunu chu pakhat mai na huai lowa ka hmu lai ngeya tui om thlenga dai si kha thamaron thlen chuan atak sai mo a koremo pakhat ma chu a hu tlat lowa ser si lui le ka thlamin kara chuan ro na huna om lo ti chu a hre chiang ber tu ta zinga mi kaninge yang le a mai ro chu a mel in thlashung dai mai le chaw melem ema wang chuan ang thil ma chu ka zo tu lem lawani reivak lo meya ain hem hnuwa chuan choi chu ka siam saka cho chu ka nei ta ngalani cho kan hanei kham chuan aron ham bai maya amut chu a chuak ti chu ka hai mut lowa thlama chuan an munna chu ka siama ke ro chu thlam nam thlak ma chuan ka mu thung zan lai pel hnuwa po chuan kalamu hil thei tlat lo mai chu tianga eng emaw ngai tua ka men lai chuan ka thlam hnuaiah chuan no sen han trap thawm hi ron chuaka ka chhaka nu fa mu te chu ka han ena danglam na engma om lovin tui takin an mu sia thlam hnuaia no te trap chu no te tak nge nianga ram huai ti vel chu ka ngai tu ani ma se a tra rei ta ke ma chuan zuk fi nge chu ka du ta ni mei cher chu ka chikaya thlam hnuai lam chu ka zuk pan ta thlam hnuai ka zuk thlen chuan engma chu ka zuk hmulowa chhole mai tuma ka in herlai chuan kami khual nu fa te mutna zon tap uai fual pur mai chu ka hmuta ni chu chumilam chu chiang zo ka entumin kan hnaya an mutna zon dap chu alo kul pupa chu ba ka dap hnuai ka kham thing chu pahnih lai mai lo tliak ani chu ria ka ngai dona wangin tia uluk taka ka sak ka thlam chu che mai the ni lo ti chu ka chiang viau maya aza atlia dana le adap kul na dana chuan adel tu chu ari hle ni ti chu ka chiang ani kain ngai tu har zoka ka thlama omte chu mishing pa ngayan ni karing ta hau lo mai trideu taktung chuan thlam lam chu ka pan chho ta ni thlam chunga chuan ka lut thuaya ma se khami te nu fa kha ano om reng to lowa khati khoparit kha chu ka hriat lawa an chhuwa thei kha karing hau lawani mei chu kan nun tha lauru angreng chung chuan meilum chu ka ai tlai war taringot mai ni ram huai pon to ka mu tun rum chu tun hnai maya kho pakhata thil thleng magdang lam ve tak mai hi in soilang don te ang then khatan chuan ho viawin langma se adang dai ema wang hian karon thai lang ve don ani kan khua hi thingtlang khote takte mai kongpui tha poina atlo pona larei lo takani na in mana ta to zirna war tak khua kan nia no pang sikul kal hun la hi chuana re thiap thina nu le pa lam hian zirna hi anwar em thin wangin zan lam no pang wang vel po mu tur hi anom ngai meu lawani amai ro chu no pang lamin school lama exam an han zo hi chuan kholaya hi no pang hi an tam thei hle thung thina a hun toite an neya hi chuan nu le pa lam pon an chhuwa zalian thiam ve viau thina ni sang ni som kum kha nia kum tran tira school lua kum to pa exam zo hun lai kha lani kan kho school sang pon nangai te in kum top exam chu an zo ve le ta no pang zan lama pon to po an tam le viau to mai kanin hi kho chung kong peng thuam tam na lai taka omania varanda hian balp kan khai bok nen chhun zan zom hian no pang hian pon to nan tak hian an hmanga no pang in ti trap ron zual ko na le anin fiam chaw tui an ron in na ber kan ni thina chum khat chu zingdar ngari ma deuh hi nia
khua chu aeng chang chau tia chuan kan kota chuan naupang hi an ron infiama an hlim em mai le ngal kan nu nen chuan tufa te tak niang mo tunang zinga tin kan soi du na amai ro chu an hlim em wang chuan va hawe mo kan tum hran lawani kan nu pa chuan khoma tang chuan kan ngai thla kan nui dun le sak thina ni heta tang hian khowar hlima piang hian naupang hi an ron fiam ta zi maya kawa fiangai lem lo wangin tufa te nge ni po ka hre chuang lawani zan khat chu ka phanu naupang zawk sang te chu a khosik chu tlun hlu maya zan khua deuh thaw kan boipui hnuah chuan zinglam dar thum vela chuna mu hil ve thei ta ni ma se khoin rual deuh thaw chuan kan kota chu naupang ho chu an ron fiam lia kan phanu damlo mu deuh hlot chu an ti harang ti ka hlo deuh wangin mun danga lo in fiam mai tura hril turin ka tho ani kongka ka hon lai po chuan ana chiar nak nge ni ma se chutinga kongka ka wa hon chuan tu ma reng chuan lo om lowa an thom po chu are ne viau nge ni maktiru tak chung chuan in chhungna ma chuan ka lut lea kan nu bula chuan thilom zia chu ka soya kan nu pon thom zong chu a hriat ve tho wangin mak chu ti ve hle mai chhun hun chu kan hmang zawa zan lo nia pona chuan naupang pon to chu mezuk pa chuan ka en renga chuta tunge zinga kota ron fiam thin hi tin zobi em po ne lo chuan kan zota ma se naupang ho chuan keini chu kan ni lo tin min chang hloma ani tu te nge ni a hria chuan huana kan kol thei puam so in lowang te kan zo le hnuwa po chuan tu te nge in fiam thin chu an hriat lo thuin min chang le ta ni kan phanu dam lo po chu a zia deuh bok nen zan masalama kan meng rei ve deuh bok nen kan mu hma hle a tu dangang bokin jing hma taka chuan kan kota chuan naupang ho chu an ron chiar le tanak mai le zan masalam mut kan kham lo ba ka tu naw chiang en ni ti hriat ka duwa wangin ka tho chuaka pona naupang ho chu fiangei tumin kongka chu kan honga ma se a hmalam zingang bok chuan tu ma chu an lo om le talawani kota chuan kan chuak pheya kan khopa sai vai thangkam en tur alo kal chi maya kan kot akal pel to chu kan nawa saya helai no pangin fiam kha tu fange mani le tin kan zota ani chuan no pangin fiam anom ka wa mulo ve timran chang thungani mak chu ka ti hle maya ka hriat surani hanti donila tuk tin anronom ba ka kan nu ngei poina hreve sia ma se ti ngai na taka om lo wang chuan ka lu san le tangot mai ni zanaron her chuaka ma se chu a hnai to bok nen no pang then khatin ma satana anti an thil thar nei te haron keng chuaka hemi zan phei hi chu zandang zong ai nan tama varanda bang thlang lam ngen pa chuan mi pano pang silai lem kinga inum kwal vel le me cheno pang hanin kai khom bel chu ka thli renga ka thlir lai chuan kota kan bu je malama tanga no pang dang dai tak pakhat milo en reng tu chu ka han hmuwa kami chunwai thuakin tu fa nge ni ti hretum chuan kan ena a mel chu ka hmu chiang veu na in tu fa nge ni ka hre thei tlat lo mai mak deuh mai no pang dang chuan an hmu ve lo nge a bul loka anom po chuan an be hau lowa an tlan pel kwal vel mai thina ni kan nu chu kan nawa kan nu po chu aran chuak ngal zat bok nui khilai no pang khi tu fa nge I hremi lem ti no pang omna lam kan kok chu kha no pang reng kha alo om le to lowa kan nu chuan khoi khi mo tin ka ko na lam chu aina abo dai mai ka ti taringot mai ni kan nu chuan imit vai niang ti le in chung lama lu chu ruala ke po chuan kamit vai ni chu karin deu wangin adin na lama chuan ka han chowa adin na lai tak chu alo hu dup maya menon en pa won bu zem ban po chu alo hu dap nge ni ma se khano pang reng kha aronin lan le to lowa makve tak chu ni zana rei ma chuan in chung lama chuan kaluta kanu pui fanau te hneina chuan ka thilwa hmu le chu ka soi du talem lawa atu zinga en fiange tum chuan kamuta ni
ka vei bawk a ni ang dar thum bor vela chuan ka thowa tap chhaka chuan ka thua tap chhaka bang ong atang chuan pawn lam chu alang chiang hle mai ka thut deuh wang hnuah chuan khua pawh chuan var chu a rawn tum tan ta pawn lam chu ka thlir ran tawha kan kom chhak kong lam atang chuan naupang pathum in tia tok em le mai fang inang tak tak hi an ron kala an chal chu a pawngin an tukhum chu a thui hle a an bek chu sei ve tak ani an lu chu tunlai tawng takin a thing hle ani an samla chu a phir zawng hin a to vek mai a ro hmel em mai bawk thing tum chu an vor kanga le thlen hma chuan an ngal tak mai hian an pe ta kalo trim war thei ani amai ro chu na chu an ti ve hau lawani ti hria takin chu tianga an pe tual chuan an nuya an khek tuar mai bawk kan khono pangan ni lo ti chu ka chiang viau maya tin mishing pa ngai dik tak an ni lo ti po ka chiang viau mai bawk an thlan la chu atam em le ngala kabul hnai dewa an ron fiam phei chuan an rim chun na takani thotle kan ti mai hian an vir mur maya an hlim em lai chuan saya bok chu man mo deuh tak hian thangen tur chun ron kal le a ma se a mo ve lo ba ka an thom chu a hre ve lo ni ti hria tak hian a kal tlang vau mai ni an hlim em lai chuan jing tong train khom dar chu ron ria an kal kiang zui ve ta ni kan nu hena chuan ka thil hmu te kan tril chuan kan nu chuan a hlau ang reng hle maya khua lo var chuan kan bu zem kila chuan cross lem chu kan siama kan tar ta omzia ane chu ka ring chi lo ma se mak tak main chu tianga cross kan tar hnuah chuan an ron kal le ta hau lo bani ram huai nan beiron tun tum chu kan khua thil thleng nge hi kan soi ve don te ang ka thuran zia tur hi kho ma thil thleng kha nia kan khua tanga hlalo te min som thum kal vela hian zo pui kho mun hlui aum thina kho ran chu ni ma se anin kalpo na sain anin len po na sa thin hle maya hei mai ba ka hian zo pui lam le tuna kan kholam te hi chung khat deuh ve kan nia lo po hi mun khata an nei tlang vek thina veng pakhatang dewani ber jok chu zanlama zo pui tlang walin kan kholama hian nulan rima tuna kanom na khotlang walam hian zo puya an han rim ve thina a in kara hian ngodur deuh mai hi oma ango hi azalo na in thingero alian hle thungani khokhom hnuwa khan helai ngodur khu mai hi oime pa ka kan mang zui ta ni kan khotlang wal pakhat zana zo pui khua nulari mina helai ngoa thil ton mak tak mai hi in soidon te ang kan soi kai le lokanga ram boi ma mishing nun phung le an khosak dan kha kan han hriat phak ve chi lo wangin a hun lai ni na in mi lo deuh le thila lo omani pon mi lo hre thiam mai don nia fa wang ron her chuaka zan khat chu ka chaw deuh nen kan khoper zo pui lama chuan nula rim tur pon ka chuak pe meu lova amai ro chu tlangwala pumpa zana mani in luma tom sen reng chu aza thla ka ti deuh wangin veng chhak nula ngak te rim tum chuan tlai deuh taka chuan ka chuak chhowa ka kal tlai bok nen ngak te na chuan zo pui tlangwal le kan kho tlangwal then khat po chu an lo thu thap to nge ni nga ki hi a mel thabut lo na in ngai no be na riau hi nei ve a kan khuwa chuan in lenga pol tak ani ve reng ani nga ki te na chuan kan lu ta zo pui tlangwal ho nen chuan eng mo te soin kan nui le dar thina leng hon ar khon ma deuh ani ta in ka hria zo pui tlangwal ho ne na kan ti mar lai chuan nga ki te kom chak bang chu aron ri dok mai le kan phu chiang kher mai aron rik dana chuan adeng tu chu alian thokhat ti po hriat view maya rang takin kom chaklama chuan kan tlan chho thuaya nga ki pa mu hil to kan ngai po chu aron zuang chuak rang kher maya kom chak kan han thlen chuan kan khotlangwal ngai te hi kom chak ko le bangin kara chuan alo in zep tut maya aruyamo kan ti bok nen kan nui deuh vur mai tlangwal pahnih chuan an vakai chuaka ma se chu tiangan kai chuata ka chuan ngai te chu
aruya wanga chu tinga chu ni lo ti kan chiang kher mai a kor te chu a tret phung maya amit meng te chu ati deuh dui mai bok a hoi kual vak vaka a taksa te chu a duk the thlu mai boka mu le mala nei lo ti chu en mai po chuna chiang hle ani rang takin in chunga chuan kan han zon lu ta tuilum chuan kan dep mol mol boka re fe kan boi som hnuah chuan ngai te chu aron pa ngai chhowa biak po a hrebiau to mai a je deuh hnuah hian ngaki pa chuan thilom zia chu an zota ngai te chuan ti hian a soita ni lo thlo kan o lai ni ve bok nen nimin chhun lam khan zo pui lama ka han leng chhowe ka tia ka thian te ho ina an lo om deuh thup bok nen eng mote soin kan leng kuala tlai lama chuan mei thai zutui tling kan in ruk saka alo thadeu nge ka thian pa moi te na ka chat thla ka har le meu chuan zan rei hun chu a pel viau to ni ka chung ten min ngai tu ka hlau deu wangin kain siama ron hon mai chu ka tuma hon mai tuma kain siam lai chuan ka thian pa moi chuan chote bar ve photla choi kham lama ka thla hongang che haron tia a mai ro chu zan chu a rei deuh to wangin karon hong lui ta top mai ni ka kal phau thina ko ngani bok nen engma chu ka keng lo na karon kal thei viau maya re lawa chuan kan kholungo po khi karon thleng thuaya ma se tumdanga anglo karon chuang kai hlutia ka ding le baya hian min zui tu anom ngala zan thimani ba ka ngo chung ani bok nen min zui tu te chu tu tengen ni ka hre thei hau lowani rei po ka kalma chuan min zui tu te chuan miron hnai viau to ti ria takin an rim chu aron namna ta viau maya ka hlau ve deuh bok nen chak takin karon kala ma se kon karon thlen khian mi pahnih lian em mai le mul thur mai hian min soi sata chiam maya chak takan ni ka hlau em awang le an kut thlak chu ka dol zolo em awangin ka tlan ta phut maya khoilam panin nge ka tlan po ka hrelo ma se hei ka har le meu chuan ti hi ni ta mai ti na soita ni ngai te a tlangwal zu he ve tak le nu le pa thuoi lutuk bik lo a chan thatn tur ani phot chuan do soi hre ngai reng lo thil soi chu oi tur nge oi lo tur ti chu ka hre thiam lo ni ber mai hanoi don lo ngotila atak sapem le du vel chu kan mu ve vek box sia ato pa chuan oi chi si lo oi deuh box siang khan kanom deuh vek ani ma se re rial lova he tianga thil tona tanga kar khat poliam ma hian a thil soite chu thudik nge ni ti chu aron lang chuaka atak sapem le dukte chu a zau zela ba ka ngai te hi thlan phim hian a bo reng maya a meng reng zel bok a kai fawa ti ngai na tak pom lowani ama chu a cher chak em boka he tianga thil tona soi tanga ni tampo aliam ma hian natlok em po ni lem lo chuna thita top mai ni he ta tang hian zan lama chuan zo pui ho nen hian lo thei lawani lo chuan kanin kalpo ngai ta meu lowani